Argentina le Brazil ram hrelo hi zawha te zinga kanomom love World Cup apia nga tlan hlo em le player thatak tak nei thin ram kha an ni a chuti lion Israel football team te ro sang kha jakwa somsari kuma FIFA World Cup pa anin lan ba kha voi khat ma World Cup anin lan le to lova an player te zinga po hriat kan nei ve kher om love ma se tun tuma hi chuan FIFA World Cup emo football chanchin emo kan soidon lova Israel sarkar thu chuak ro rum tak an intelligence Mossad-in an bo zui dan chanchin kan clear ho don ani video masa khan Indopui II-na hunlaia Juda te suatna mo phurtu Nazi sipai officer pakhat Argentina abiru Argentina atanga Mossad-in an ruk chhuah kan clear ho to a Argentina sarkar lung oilo UN Security Council la zualkovin UN Security Council chuan Israel an demna thule chutiang thil chu tinon to lo tura an du thu resolution te po siamin Israel an vo hial kha ani a ma se chutia UN Security Council in resolution a chhuah nu kumnga na loka Israel chuan Indopui II-na hunlaia Juda te suattu te zingami pilot pakhat Brazil rama changin an ru chuak le tlat maya chumi chanchin chu kan clear ho don ani chu pilot chu Herbert Cukurs nin kumsang kajakwa somthum chawa Latvian pilot Traber le khovel huapua long distance pilot ropui berzing ami ania pilot ani mai ba ka ama kutkoi ngein aircraft enge mozat asiama hengte awang hian choi moina chi hrang dongin Latvia rama chuan milar le miropui an ram mi puina an ngai san ron an hero ani Indopui II-na German Nazi sipai in Latvia ram anop nu in Cucurs hi tual chung sipai pol pakhata ain pva an ram khopui riga vela Juda omte ti duda na le ngai sakna a mo phurtu pakhat ni in ama ngei po in mi tam tak aka phlum ani Latvia rama hian Juda tam tak chu arwalaka hlum an ni ba ka mi sing khat sang ni zette chu dilanam thlak an ni a heng ba ka hian riga khopuya Juda tam tak chu an biak in sinagoga hruain an khung khoma pon lama tanga kongka kalin an hal nan ani heta hian Juda tam tak an kang hluma heng zongjong amo phurtu langsar le nunrawng tak pakhat chu Cucurs hi ani Indopui zo in Cucurs hi Brazilin an rama om phalna an pe a tichuan zalen takin Brazil khopui pakhat Sao Paulo a sumdon na te hongin a khosa zui ta ani Brazil la hian Judami enge mozat anom ve a chungte chuan Indopui hunlaia Cucurs sa thil ti rap thak tak te kha Brazil sarkar hne na soi thin ma se Brazil sarkar chuan man na hnekin Cucurs chu an hum him tlat thung ani ti chuan Sao Paulo khopuya chuan Cucurs hian longleng le thlona te chi te nein khwaljin te ta na hoi khothon na turin manchoya ho thei turin asiama a thlona mang chuan khwaljin te hoi khothon pui thrin boka sumdon na hlok thlak tak akal pui mup mai ani hetia Indopui II-na hunlaia Juda te rap thlak taka suattu te khovel ram sang zalen taka an len vel mek lai hian West German parliament chuan Indopui awanga thubuai or Nazi sipai te chu an thubuai ti top saka thah zalen na tur dan siam atum mani ti Israeli intelligence Mossad-in an hrazui le ta zel boka chuan Israel atilung oilo hle a khati taka Juda te rong taka suattu te ngai dam an ni mai tur le Juda te torna khovelin a theihnghilh mai tur chu an ngai thiam theingang lo ani chu wangin Nazi te laka Juda te torna kha Israelian ala theihnghilh lo ani ti khovel hriata puang turin Mossad-in ruahmanna an siam ngala heng hunlaia Mossad chief hi mer amit ani a ti chuan Mossad chief chuan chu an thil ti tura chuan Brazila zalen taka leng mek Juda sing thum chuang zet suatna mo phurtu Herbert Cukurs chu an bitum atan athlang felta ani tichuan sangkhajakwa somruk pali September thla a Mossad agent pakhat chu Austrian sungdong khawsa anga lemchangin Brazil khopui pakhat Rio de Janeiro panin athlok chuaka ahming lematan Anton Kunzul ti ani Mossad te hian Cucurs sa omna le ahna tho te an hriat sa vek awangin
an du chuan har salo takin Brazil ram chhunga hian an that thei nge ya mase Brazil an that ani chuan Brazil om ve Juda mi tam takin rin hlel na le har sat na dang tam tak an to pha thei do na wangin Brazil ram po na tha an du ani ti chuan Austrian sumdong khawsa anga lem chang an thon kunzul chuan Rio de Janeiro khopuya tourism industry azir chian hnu chuan Cucurs sa thiana siam turin Sao Paulo lamchu apanta a rampona ama operation nei tura akal chu masak ber chum ani awangin azam ruve hle a thiana wa siam tur Cucurs la chu engtika emotak chuan Mossad agent 10 an ron zong ngei do na ni ti in ria in film khurut takin a om ani a ti chuan kunzul chuan Sao Paulo thlenin Cucurs sa sum don na mun chu awatlo a thlona chuanga han hoi kho thon vela du thu asoya Cucurs chuan phur takin a thlona man thiam mang chuan kunzul chu khua han chuan pui vel ta a chutia khua an chuan zo chuan thingpui in pa in anin kom zuya kunzul chuan Austrian sumdong ani thu le athian tenen Uruguay rama tourism lama sumdon na lian tham tak bultan an tum thu te soin chu sumdon na chuan South America rama chu tiang lama experience lo nei thato thopui tur mi an du thu le chu tiang mi thopui tur chu zonga Brazil la ronzin ani thu te asoya chu thu chuan Cucurs sa beng aver ta hle a Sao Paulo a cham chunga voi khatal a farmhouse ron lenga choron ei turin kunzul chu asom ta nge a ti chuan kar khatnuwa kunzul chu Cucurs sa farmhouse a chuan valengin anin kom le a kunzul chuan a thianten Uruguay khopui Montevideo a office thar tur an zon mek thu te hrilin Cucurs spot chu Montevideo a ron zin ve turin asoma ti chuan kunzul chuan Montevideo lampan chuan a chhuah san zuita ani heti lai hian Mossad agent dang panga te Montevideo a thlok lutin in luat tur an zong hnala infal tha angreng tak pakhat chu befelin an lua a kar ho na dora tangin par kar pakhat an ho boka tin miruang da na turin thingrem lian tha tak pakhat an lei boka ti chuan an hna thok tur chuan agent panga te chu anin pe fel ta hle ani kunzul la Montevideo pana akal hnu chuan Cucurs chungun takin ain ngai tu a atan thang ani theyangem ti ngai tu in Brazil police officer tepo arona police officer chuan Brazil chu asan lo chu atana himber tur thu alo hrila mase asum ngai nat wang hrim nge athina tur a in amol wang jok niang Cucurs chuan kunzula hnena chuan Montevideo wazin arem ti thu telegram mangin avarhil ta a February ni somni pathum changkha jakwa somruk panga alo thlen chuan Montevideo airport a kunzul chuan ankar ho mangkhan Cucurs chu alo muaka an office thar tur lam pan chuan a hruai ngala an office thar tur anga asoi an in lua kha an vathlen chuan a chunga Mossad agent panga te chu lo omin Cucurs sa in chunga ron lu vele an lo bei ngala tlan chhuah tumin thei top chhuah ma se atan kong akotolova ti chuan Indopui II-na hunlaia rong taka Juda te suattu chu thingrem pui chunga chuan chol hlen to tura da that alo ni ta ani kunzul le agent dang te chu har chana tok lovin Uruguay atang chuan an entir fi hlim ngala Uruguay an chhuah san hnu in chanchin bumi te hnena Cucurs sa an tha thu le aruang Montevideo an hnu chia thu an hrila mase chanchin bumi te hian an ti der nianga hin an beng khon hlom lo ani ti chuan an tha atanga cholkar ni na March ni ruksang khajakwa somruk panga a Cucurs saruang chu mu ani ta chawa tuna kan thalak en mek hi Uruguay police le thunei tu ten Cucurs saruang an seng hoi lai thalak tak chu ania Mossad agent te khan an ruang khung na thingrem bula lekha an lo hnu chia chu lekha thupui chu rorel na ti ni in kotin rorel le athuthluk na te apuang chuak thrin ang hian Judami poisai lo sing thum zet nu le nu nau te nen lama rong taka suat na a mo phurtu Herbert Cukurs chu
thiam lo chantira thitura achung thu rel ania chu tiang tak chuan February ni somni pathum sangkha jakwa somruk panga a ti hlum anita ti ania ro rel saktu le ati hlum tu te chu Englai Maha Theihnghilh ve ngai lo tu te an ni ti tarlan ani bok ani khovelin Theihnghilh tumma se Israel chuan Juda te torna kha Englai ma in na Theihnghilh ve ngai lo ti na ani chu next video a kanin hmule theinan he channel hi ilo subscribe ve don nia mang thale